Genesis bung som pariat chang som parukna tangin Sodom Abrahaman Sodom khota na dir tin mi te chu ta chu an thova Sodom kholam chu an ena tin Abraham chu an mani thla turin an hne na kalvia tin lelpa chuan kathil ti turi Abraham laka hian ka je pangem o Abraham hi chiro pui le thil ti thei tak alo lan ngei dona ama chuan khovela chitin an la thuving don si a lalpa kong an zo theinan anua afa te le chung te thil fel taka ti tur le ro rel anga ti tura thu apek theina turin ani chu karwat to si a chu chi chuan a chung chang thu a sui chu lalpan Abraham chunga a thlen tir theina turin ati a chuan lalpa chuan Sodom le Gomora kho au thom chu anasain an sual na sa em ngei mai tuna ka zukkalanga an a thong kanhena lo thleng ang nge hian anti nge ti lo ke enanga anti lo chuan ka hreme yang ati a tin mi te chu ta chu an hoya Sodom kholam chu an panta a Abraham ero chu lalpa ma a chuan alading renga tin Abraham chua avan haya mi felte chu mi swalte zinga eti boral ve don emni kho chunga chuan mi fel somnga tal an umana a chunga mi fel somnga omte awang chuan khwa chu zo apha lovin eti boral don emni nang em chuan chu tiang chuan mi felte chu mi swalte nga an om ve na tura mi felte chu mi swalte zinga ti lum ve mei te chu iti om em si lova nang em chuan iti om em si lo leichung zong ro rel tu chuan fel takin iti don lom ni ati a tin lalpa chuan Sodom kho chunga chuan mi fel som nga po ka hmu chuan an mani awang chuan khopum pui chu ka zwa me ang ati a tin Abraham chuan ngai ti leivai keivai vut le mei vap mei hian lalpa chu ka be pop ta sa che mi fel chu panga in som nga an tling lo ani mana panga an tlin lo awangin khopum pui chu iti boral don emni ati a achanga tin ani chuan chuta chuan somli le panga po ka hmu chuan ka di boral lawang ati a tin ani chuan ama chu abele zela chuta chuan somli chau I hmu ani mana ati a tin ani chuan somli awang po chuan ka di boral lo mai ang ati a tin ani chuan o lalpa chu thin ur suang che ka han soi le tiang chuta chuan somthum chau I hmu ani mana ati a tin ani chuan chuta chuan somthum po ka hmu chuan ka ti boral lo mai ang ati a tin ani chuan ngai te lalpa chu ka be pop ta sa che chuta chuan somhni chau I hmu ani mana ati a tin ani chuan somhni awang po chuan ka ti boral lawang ati a tin ani chuan o lalpa chu thin ur suang che voi khat chau chuan ka han soi le tiang chuta chuan som chau I hmu ani mana ati a tin ani chuan som awang po chuan ka ti boral lawang ati a ti chuan lalpa chu Abraham ne na tin ti chuan lalpa chu Abraham ne na anin biak zo vele chuan akal ta a tin Abraham chu ama omna lama akir le ta a bung som pe kwana Sodom khonom zia tin vantir ko pani chuan tlai lama Sodom khwa an zuk thlenga lota chu Sodom kho kul kong khara chuan alo thuwa tin lotan an mani alo hmuwa lom turin a ding ta a tin amaya le si in chibeya buka tin ngai te u kapu te u khongai takin in chhia lo ina hian lu ri ula riak ula in ke te sil ro u ti chuan zing taka in thowanga in kal le don nia ati a nima sila an ni chuan nilove kholaya kan riak zok ang an ti a nima sila ani chuan a thlem chiama ti chuan a hnena an kala a ina chuan an lut ta a tin ani chuan chawhme siama changdoi dim tel lo akanga tin an eita a nima sila amut ma in khwa ami Sodom khwa mi tenge chuan veng tin ami zong in apuya pangin in le
in chu an hwal vel hloma tin lo da chu an kova a hne na zanina in hne na mi lo lut te kha khonge an om an ma ni kan pol the nan kan hne na ron roi chuak ro an tia tin lo da chu kong ka bula chon an hne na awa chuaka kong a khar le a tin ka u naw te u khong ai takin chu ti em chuan swal ma te che u ngai te u mi pala pol ngai lo fanu pahnih ka nei di mi khong ai ula an ni chu in hne na ka ron roi chuak ka nge tha in ti anga piang in an chunga tinang cheu heng mi te chunga ero hi chuan engma ti lul suang cheu tumia wang chuan a sin ka in chunga hian an lo lu ni atia tin an ni chuan kyang mai ro an tia tin an ma ni vek chuan themi shep hi heta om tur hian alo pem lu ta ro rel tu a o matum ve a tuna zong an ni chunga ti ai mai in I chunga kan ti thalo le zualang an ti a tin lo ta chu an bo chiama kong khar chu ti chhiat tumin an ron hnaya nima sila mi te chuan an kut an zen chuaka lo ta chu an hne na in chunga chuan an hnuk lut a kong an khar tlata tin kong ka bulami te chu alian ate in an mi ta an ti del saka chu ti chuan kong khar chu an zong hu zo talawa lotan sodom khwa chwa san tin mi te chuan lotan hne na heng mi te hi heta hian chung te dang in em heng mi te lo hi heta hian chung te dang in em imak pa le ifa pa te le ifanu te le khochunga in e piang te chu khwa ta hi hrai chuak ro lelpa ma a chuan an a thom chu alona satta ka wangin he khwa hi kan ti boral don ani ti boral turin lelpa chuan min tir box sia an ti a ti chuan lota chu akal chuak ta a fanu te nei tu amak pa te ne na chuan avasoya thowula hemi khwa ta hi chuak ro lalpan khwa hi ti boral don ani atia nima sila amak pa te ngai chuan fiam thu soi ang lek ani a tin coffee nga cha vele chuan vantir ko te chuan thola inupui le heta ifanu pani om te hi hruai ro chutilo chuan he kho remna hian in boral ve da ange ti in lo ta chu an tur ta seka nima sila alamwang hle sia ti chuan lalpan ama akhong e wangin mi te chuan akuta le anupui kuta le afanu te pahnih kuta chuan an chela ti chuan an hruai chuaka khopona chuan an da ta a tin heti hi ani a pona an hruai chho anu chuan inun na turin tlan chuak ro inung lam hoi sula phaizola reng hian ding hek su tlanga son tlan ro chutilo chuan iboral da ange atia nima silala ta chuan an hne na kapu chungang chu ni su se ngai te I chhia lo hian imi da tunga nangin I za ngai na chu itiliana chu za ngai na chu kanon hum him in ka chunga ilan tir ani tlanga so zong katlan thei lawang thil thelo tak hian miron nangin ka thida ange ngai te u so khwa so tlanan an hnai bera khote takte ani boxia o chuta chuan khote takte ani lom ni mitlan tir zok ro ti chuan kanung don ni atia tin ani chuan a hne na ngai te chu thil konga po chuan ka zom che ni khwa I soi chu ka diboral lo me ange man mola chuta chuan tlan ro chumi thlen ma lo chuan engma ka ti thei don si lova atia chu wangin chu khominga chuan zo ar an vuat ta a Sodom le Gomora khokan chiat thu Lot chuan zo ar khwa chu a thlen chuan leichunga chuan ni lo chuak to a tin lalpa chuan Sodom le Gomora kho chunga chuan wana lalpa hne na ta wana lalpa hne na tang chuan kat le me an asur tira ti chuan chung khwa te le phaizol zong le khwa mi zong le lia thil tro te chu ap ti boral ta veka anu pui ro chu lo ta hnunga tang chuan a le hoya chikhon dinga alo changta a tin Abraham chu zik taka
lalpa ma adin na hmuna khan a han chawa tin Sodom le Gomora kholam le phaizol ram zong zong lam chu a thira a enrenga tin ngai te chumirama meikhu chu ro tuina meikhu ang mein a khu chaw ngut nguta tin heti hi ania pathianin phaizol kwate chu ati boral laia lota omna kwate chu ati boral lai chuan pathianin Abraham chu a hrenga lota chu boral la zinga ta atir chuaka Moab hole Amon hole Moab hole Amon ho lo chua na bul tin lota chu zo ar kho ata chu a chowa tlanga chuan a oma a fanu te pahni chu a hne na anom boka zo ar kho a om ngam si lova tin ama le a fanu te pahni chu pu ka an chenga tin a upa zok chuan anaw pang zok hne na chuan kan pa hi a upa to a khovel zong zong dan anga min pol turin leichunga hian mipa pakhat ma an om to si lova ho kan pa hi wain in ti rang khai ti chuan kan pa chi thla mang lova kan siam theinan a hne na kan mudonia atia ti chuan chumi zan chuan an pa chu wain an in tira tin a upa jok chu aluta apa hne na chuan avamuwa tin ani chuan alo mut lai chu a hrilova a tholi lai po a hri heklo tin heti hi ania atuka chuan a upazok chuan na pangjok hne na chuan ngai te ni jana khan kapa hne na kamuwa zanina po hian wain I in tir le ang kha tin nang ludla kan pa chi thla mang lova kan siam theinan a hne na vamu ve ro ti a ti chuan chumi zan po chuan an pa chu wain an in tir le a tin anaw pangjok chu athawa a hne na avamuta a tin ani chuan alo mut pui lai chu a hrilova a tholi lai po a hri hek lo chu tiang chuan lota fanu te pahnih chuan an pa laka chuan naw an lo pai ta ve ve a tin a upa zawk chuan fapa hringa a hminga mu'a pa sa a chu milai chu tun laia mu'a pho thla tu hi ani a tin anaw pangjok po chuan fapa hring ve a hminga chuan ben ammia a sa a chumi chu tun laia amona thla tu hi ani bung som ni na Abraham le Abimeleka tin Abraham chu tatang chuan chimram lampanin a insona Kades khwa le sur kara chuan om huna khwara Gerar khwa a chuan om tari boka tin Abrahama na nupui sari chu kafarnu ani atia tin Gerar lal Abimeleka chuan mi atira sari chu avashwai tirta a tin pathian chu zana amumanga Abimeleka hne na lokala hne na ngai te I mei che shwai awang hian mithi mai inita mi nupui ani sia atia Abimeleka ero chuan alapori lova ti chuan lalpa mi fel takte po itilum don emni ama ngei po in ka hne na kafarnu ani atilom ni tin ani ngei po in kanutra ani ati boxi a thinlung thatak pu le kuthiang lim tak nei chungin hei ka ti ani ati a tin pathianin amumanga chuan ni hei hi thinlung thatak pu chunga iti ani ti ka hria e ti chuan kei po in ka chunga thil iti swal tur chu ka khap che ni chu wangin ani ama I khoi ka phal lo ni chu ti chuan tuna mi nu pui kha pekir le ro ani chu zol nei ani sia atong trai sak ang chia idam donia I pekir le lo zongin I thingei don ti hrengreng ro nang le I nei zong zong ne na tia ti chuan Abimeleka chu jing taka thawa a chia lo zong zong akova an beng hria ta chung thu zong zong chu a hrila tin mi te chuan an hlau te ema chu ti chuan Abimeleka chuan Abraham chu akova hne na ka chungai thil ti hi engti zia nge ni le engkonga nge I chunga thil ka ti swala keile ka khwa le tuite chunga hian thil swalna satak iron thlen hi le thil ti om lo tak ka chunga iti tak hi atia tin Abimeleka vek chuan Abraham hne na enge I hmuwa he tiang thil hi iti le ati le a
tin Abraham chuan he khwa hian pathian trina a om hau lo nge anga kanu pui wang hian mitilum me ange mitilum me ang ti karin wang ani chuwa chapa ka farnu ani reng boxia kapa fanu ania kanu fanu ero ani lo tin kanu puya lo omta ani tin hiti hi ania pathianin kapa ina tami wa vai tir lai khan anena hei hi ikhongoi na ka chunga ilan tir tur chu ani kan thlen na hmuna pianga kanu tra ani zelang che kati reng ani atia tin abimeleka chuan beram tele bong pa tele boy pa tele boy nu te shwaya abraham chu apea anu puisari po chu apekir le ta a tin abimeleka chuan ente karam chu a om duai lom idu na apianga hian omro atia tin sarin hena chuan ente inu tra hi tangka sang khat ka peta a ngai te inhena om zong zong te laka chuan itan mit khuna tur ani hi ichung thu re renga hian ifel le to vekani atia ti chuan abraham chuan pathian ne na atong try saka tin pathianin abimeleka le anupui le aboinu te chu atidam le a ti chuan fate an shing le ta a abraham anupui sari awang chuan lelpa chuan abimeleka chung te zong zong chu ati ching te tlat lom sia bungsom ni le pakhatna isaka pian thu tin lelpa chuan asoi to angin sari chu azuk kana lelpa chuan asoi to angin sari chunga ati sakta boka ti chuan sari chu araya pathianin anena hun asoi hun ruat taka chuan abraham chu atar hnuin fapa ashin saka tin abrahaman afapan nei sarin ashin sak ka chu ahminga isaka asa a tin pathianin thu apeka wang apek angkhan abraham afapa isaka chu niriat atlinin seratan saka tin abraham chu afapa isaka anei lai chuan kumzami ani a tin sari chuan pathianin mitinuita mitina sha piangin min nui puyang atia tin ama vekin sarin naute te alapomang ti tuin nge abraham ne na soi ngei na shia ang atar nu hian fapa ka rin sakta khi atia tin naute chu lo thang liana anu te nek an ban tir ta a isaka chu anu te nek an ban tir ni chuan abraham an roi ro pui taka the a hagari le ismael no chwa thu tin ai gupta mi hagari fapa abraham tana ashina chuan anu san lai sarina mu a chumi awang chuan abraham ne na chuan he boy nu le afapa hi no chuak ro he boy nu fapa hi ka fapa isaka ro lo tu tur ani theilo wanga ti a tin chu thu chu afapa awangin abraham ngai chuan thil thal lo takani nima sila pathianin abraham ne na chuan na pang chung chang thu le I boy nu chung chang thu le boy chung chang thu hi ingain thil thalo tak ni su se sarin I hne na thu soi zong zong chu zong ro isaka hian I thla te an lati don si a tin boy nu fapa a po hian I thla ani awangin chiti tham zet kalasia mang atia ti chuan abraham chu zing taka thowa changle tui tho khata tui thol tuya khatala a hagaria pea a kokia a chuan saka naw pangpo chu kaltir ta a ti chuan akala berseba thalera chuan awak ta a tin tui thola tui chu alo om talawa ti chuan naw pang chu hnim buk pakhat hnuaya ada tameya tin naw pang thi tur chu ka en ngam love ati awangin akala lafe thalka phak tok anga hian amazona chuan avathuda chuta ti chuan amazona chuan a thua ring takin a trapta a tin pathianin naupang o chu a hria a tin pathian vantir kovin vana tangin hagari chu azuk awa hena hagar eng itinge ni le lausu aom na naupang o kha pathianin hria asin thola naupang kha kai thola ikutin chelro ama chu chiro pui taka ka siam dona sinatia tin pathianin amit ati var saka tuichun chua amuta a
ti chuan avakala tui thola chuan tui chu a thun khata naupang chu a in tir ta a tin pathian chu naupang hnena chuan a awm thina a lo thang lian zela thlalera a awm thina thalkha thiam mi a lo ni ta a paran thlalera chuan a awma tin anu chuan ai gupta ramata nupui nei saka Abraham le Abimelech a inbiak rem na thu tin heti hi ania chumi lai vel chuan Abimelech le asipei pol ho tu fikola chuan Abraham hena ithil ti apianga pathian inhena omzel thina chuti chuan tuna heta hiam pathian ming chalin keile ka fapa le ka fapa po ti der lovin kalo khonga itak cheu kalau khonga itak che angkhan keile I om naram hi khongai ve thung zok turin kan ne a cha cham ro khai ti in a chuya tin Abraham chuan ka chamang chu atia tin Abimelech ka chialo ten tui chun chu an chu sak awang chuan Abraham an Abimelech ka chu azila tin Abimelech ka chuan chu mithil ti tu chu tunge ni ka she hau lo mai nang lai mi shil si lova vuina chau lo chuan kala ve hau lo mai tia ti chuan Abraham chuan beram te le bong pa te shwaya Abimelech a pe nena a pe a tin an panhi chuan thu an thlung ta tin Abraham an a beram ruazi nga mi beram no anu pasari ada shanga tin ti chuan Abimelech a chuan Abraham nena beram no anu pasari ashanga da hi engti ziange ni atia tin ani chuan he tui chun chu hi keima in kalai ani ti mishat puina turin heng beram no anu pasari hi ka kutata ila tur ani atia chumi awang chuan chumi hmun chu Beerseba an vua chuta chuan an panya chia an cham duna wangin chuti chuan Beerseba a chuan thu an thlung ta a tin Abimelech a chu athova asipei pol ho tu fikola le Philistia ho ram fikola nen Philistia ho rama chuan an hong ta a tin Abraham a chu Beerseba a chuan far thinga phuna chuta chuan lelpa chatuana pathian ming chu alama ti chuan Abraham a chu Philistine ho rama chuan rei taka oma Elpan kan Bible charte malmin som sakte theu ro se